Bermuda Triangle Devil's Triangle tia kan ria thi Bermuda Florida le Puerto Rico inkar kan soina hi nia he triangle chunga hian thilmak tak tak a thleng thina thlona le long ringot po engimozat aboto chuti rualin thilmak then khat mu chua an nei vele boka chung thilmak te chu tunchuma hian kan endon ani Bermuda Triangle mi te bo chana hian he thil hi ani chia iring ve em mana tanga he tuipui kam na ya lo cheng to tenan soidanin he Alaska hlom tak hi mo pu tur ni in alang sark angin akul ema octopus angin mi nget takin aman theibok ato pan soidan chuan ma sang Greek thon thuwa nung cha sang hlak inzom kha niang ti ten an soi tuna kan en me khi nung cha hlom tak pahni inzom ane tuifin ria thuk taka nung cha in thup bo kan ria tlem te zinga mi ani nge he nung cha hi a hlom mel ema wanga mi te mitla ani lova chu ain abul vela thilmak hual tu wang zo khi ane a chanchin hi antarlan danin Alaska hi fitzan hi somnga thlenga sein athang theya atoi berpo fit somsari panga thlenga seite anni thei hei po hi lian tak alaner ngot nung chacherang takle thisena tui hala ania atak sa chen ve hian sark lu le taksa pian mang ang apua an hnuilam eroin octopus pian mang ang aputhung tuifin riata nung chadang zongzong ain acherang zo boka Mexican tuipui kamlam hnaya he nung cha hi an lo pel to thin ani UFO ke them tui thuk tak chunga rangkachak zong thinin asoidanin astronaut pakhatin Bermuda Triangle long tam tak an bona tuifin riat chunga chuan khovel dangami thil engemoni tak ke chia an mu chu thu asoi Spaceman kumsang ni palia thita khan kumsang hajakwa somruk pathuma space mission an neilaya space atanga Bermuda Triangle amu nuin he tuifin riat hi map siamin mun thim lai dark spot chu asiam ta ani map thuruk mangchuan researcher te chu longcheto zong tu chuan an chuak ta a chuta chia chuan an team chuan Bermuda Triangle Bahamas bulloka chuan thilmak tak mai an muta an thil mu hi longcheto an long mu thin tenen inzom na engma nei lova khuanu thil siam sang sang tenen in an na pakhat ma nei lo bok an team zinga geophysicist pakhat chuan an thil mu coralline atom vek to chu kumsanga chunga upani to thuan soya thil danglam tak jok chu tui phone na tak insiam na laya Planston an bom theitlat the ani he thil len zong hi te kwalin diameter feet zaruk chuang ania chu football field pahni len zong angvel ani he thil kan mu maktak khi Bermuda Triangle magnetic anomaly dan pangai lo taka thil hip thei somko pakosinga pakhat chu ani ye Crystal Pyramid kumtam tak chung chu Bermuda Triangle hi longmi ten anlo hlau to china anthil mu le hriate tang ringot poin hlau kan om love tuna phei chuan UFO lam tuipui tu te chuan thil mu chua thar an nei le ta a Crystal Pyramid lian tak mai tuifin riat chunga chuan an mu chuak ane pyramid hi tuifin riat fit sanga thuka an muwa The Great Pyramid ayin ale thumin alien ane he pyramid hi crystal ang takatanga siamania thlona le long tuifin riata hi thatu livir siam tu khani nge an ring mithiam ten Crystal Pyramid hi atak nge yani an rin lain mi then khat ring lo anom ve thobok scientists he Crystal Pyramid mu chuak to hi mu tura om mi lo bok he Crystal Pyramid chungchanga
thil mak le deuh mai chu engtin nge paranormal document atak nge lem ti po hriat lo hi scientist tam tak ten an ringot thei ti chu researcher ten tuipui monga khur an hmu phei chuan scientist ten soifiana thatak aum nge an rin danin he formation danglam tak hi methane bubble tuipui monga tanga lo chuakin asiam ani an ring electric fog kan kal tumna lat zong chu hun kan man rei dana zerti kan sha theu ome nimasala chu thil engemo chut phak rual lo force of nature wangin ti danglam thei ania achan na chuan kan che vela thil kan hriat dan chu a thlak danglam viu mai thei he thil chia hi pilot pakhat chunga thil kheng chu ani pilot chuan thlona chu a thlo dan pa nga in Bahamas atanga Florida lampan chuan a thununa ti chuan chum cha tak omna chuan an thlok lut ta ani rei lo te hnuwa chum an thlo pel nu chuan pilot le thlona na thok te chuan triau chum mak le thil ti thei tak electric charge omna chuan an thlok lut ti anin hre chuaka chum electric tunnel hian thlona chu a zui ni in alang hei hian zo na lian tak asiama electric fog hi Bermuda Triangle la thlona tam tak an bo chan hi ani thei mai engem scientist pakhat chuan thil thei ani atia hei hi Hutchinson effect wanga thleng thei ani ati Bermuda Triangle bulloka North Atlantic Ocean hian ama ain zo na lian tak anei towa hei hi achan chu clear car ama alo top wang hi ani he clear car hi Buxton North Carolina morlama omania elusive triangle bulloka ani clear car hi mel khata thuiania Fitzgerald zaw ani bok he clear car hi Sally Island tiako ania achan chu cells tam takin vaivut hi akhu wang ani hei aya larap chu sakla takle stingray lian tak mai vaw kam thar bulloka chuan mu ani alha ema wang le tlopo ahar sat ema wang hian official te chuan mipui te chu clear kara kaltam lo turin an shil ani he clear kara kaltum lo turin an shil ani scientist te chuan hexagonal clouds thlichak tak darkar khata melza somsaria chak wind air bomb siam chuk to chu mo pu ber tur chu ni anti heng bom te hi long le thlona ti chiat na tan chuan tok ema chu mai ni lovin clear car thar hial po siam thei ani thil thei lo anga ingai mai theya nimasela Bermuda Triangle hi chuan thil thei lo vak hi aum lo aniange marine supply store sticker le engine serial number chuan thunei tu te chu Florida roll thar pan hi tuivinriata anbo na long chu achui chuatir kumsompalia upa roll thar pan hi te chu kumsan hi sompanga July ni somni pali khan tuivinriata long fi sompakwa se a chuan an chuanga anbo zui ani Florida tuipui kamachangin sanghaman torin an chuak ani an long chuan na fi sompakwa sei chu thlariat lian hnuwa chau mu chu ania Bermuda tuipui kamachanga melza hla a longbong ro phurin he longbo hi mo ani roll thar pani te hi sangha man turan chuk lai chu chunhulama mu ania anma ni in engkim chu anin boipui ani an chu nu reivak lova thlipui na tak chu tuipui a chuan a thokti hriat ania National Weather Service chuan longmi te chu thlipui le ro pui na tak thok tur chu hrillokin kal lo turin thuan lo chu lok ani longchiat thlak takin hemizan hian roll thar pani te chu tuipui kama kile tur chu anom talo an chuan na long mu chu ani hnuin an cell phone le an bungro te chu mu tur ala oma bungrobo chun chu cooler le life jacket ani long engine cover mu tur omlo chuan long ti nun an tum ti chu ati chiang hle bok ole khati sung kha Bermuda Triangle
thil sang sang an mu chu te kan tar lan thei te chu ni e